ole tikhan soitur arem chin le soitur thachina ingai kha min han soi sak ai don em niang e o a imo um a chan tir khan una pahnih chau kan ni ta mo um chuan hei kanau chu ava fele ka ti mi alo ta ma um se damdawi le zu vel a tingai lo hrim hrim a um i hei inti sekna ang chi hi steroid ti te chuanin i enge ha enge a hmin ka thengil de soita bra yang in chiu chi ang chi kha hei um in ti chakna in ti sekna ang chi kha ti ve chen ni chu mo chang kha um khanin enge in hei sek du lu tok ang chi kha ni chu jin um ken kal thin ta mo um chuan anu ne han om ta ke pasal kan lo nei to buk sia chuan i hei una pahnih chau kan lo ni wang hian hei thil har san te min shil ve thin ta chuan um ma se hei kanau po fel lo ta chuan kanau po kha hei khami a ti wang khan a mental kha tlem khan a khoi buai ve a kanau po hei a fel chuang lo ni chu ma se chuan pa nei to lo kan lo pa kan nei thawa ma se i kapa hianin hei kan te chang anu kal san ta nupui tang nei ta mo chuan i khawang khanin i ei kanau po kha a mental kha tlemin a buai ve deuh hle ka ti mai a mental buai lu tu wang pon cha in ti sek kha hei a ril ruwa khanin a da lian top ani chu hei chak kha tum top ang kha chan chuan mo o khami soi ma khan inau kha eng tikuma kha ti bcc a lo om khange ni ni kum ma sa nya mo a imo chuan tung kum khan kan la chhuak a ni kum ma sa ni ui o ni kum ma sa vel chu ni ngem o um i thlasom pakhat nge thlasom pahnih um vel a om kum khat do nang ni course khat kiro ang um o a course ang kha um om thlinga ni chu imo um hei ta chhuah dil ang ti vel kha a om ve than lo ni chu tunia chuan um kan tlawh ngun ta mo chuan chuan kalo soi du ber zawk chu a awm hlim chuan kan va tlawh hian a tawng ngai lo maw chuan i a vengtu te hi pathum velin an rawn veng thin ta chuan i hei ki chu ka mitui thla nghal zel ni chu ka va kal hian anu hei una pahnih cha kan nia ke chu pasal ka nei to a veng thanah maw kan veng chu a in hnai wang ma se i anu hi pasal nei to lo ni wangin ke mani hi kan nupa hianin i mate in va tlawh mai dawn man le hi a ti thin ni chu chuan i min va tlawh tir thina chuanin o kan te hei tlawh lo thei lo mo mani chi sen zawm mani fat mani naute na na chu kan lei nat lo thei lo a kan va tlawh thina motor kan nei wang hian chuan a lu lo me kol saka a lu me kol te chu hei thil pawi pawh ni chuang lo a chuan TNT a te pawh awm thin tho ani chu kanau hi a fel ka ti mi a lo ni chu hriat kanau hi a fel lo lutuk a mahse ruih theih thil ang zawngin a kal lo a mahse a mental a buai deuh hlek thin awang hian a mental a buai ti mai ang hei amah hi an no ve ni chu maw chuan fapamal nei chhun a lo nia ke pawh fanumal nei chhun ka mahse ke ni chu hei pasal kan lo nei a kan fate kan lo nei a kan lo zia mai ta chuan alu an lo me kol saka chuan enge a taksa te a lo bul chhuak vek zel ani chu maw chuan hei ngati nge ka tih hian an lo veng thap zel bawk sia a veng tu te la hi mi pathum pali an nia chuan kan kal reng reng hian a veng tu te hi a ngai an ni ngai lo mi hran vek an lo nei sia a chuan kanau kha mental hei mi a dah na bik an lo dah tuna rawn chhuah hnungah hianin mi a dah na an min dah a u ka duh lo khami min dah kha ka duh lo lut tuka i keipun ka vo ve a ati chuan police lampang te pawh ka sawi a tia ka sawi zau lawanga ke mani a kan enge chu ka sawi lawanga mahse police kan awm ve a chumi chu hei alo sawi ri ve ni chu maw chuan mi ka sawi velah khanin i min ruat thar ta thuta a tia maw chuan imo kan kal hianin a veng tungai hi an ni ngai lo maw
a veng tu hi a shan an lo ni thin amo chuan i hei amak hi ka ti thin ni chu chuan voi khat kan kal phei chuan hei mi eng distance engzat nge nyang o ka sei thiam che alawa a hla ve lut tok shui hi an thlung amo chuan hla fe atang hian ten an chhung te hi an an in bia ni chu chuan e chuan ke ni po kha hla deuh atang kha ke kha chu ka mi tui kha tla ka tapa chuan deposit te da nga yem te ka tia ta ka pi nang ni chu ron lut ra u min ti ni chu mo hei ke ma ni chau kha min lut tir ni chu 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 a chan chu min lut tir na chan chu mi a mi a anga hei ka sei ta lo mi a word ta an da ang type wang khan ke ma ni big chau kha min lut tir ni chu ka hre thiam lo ni chu ke ma chu kha ka tra awang khan min lut tir mo ka ti ni chu chuan ka ho po khan ka le hre thiam chang lo ma se a hnu fe hei kan va tlaw hnuwa khan ka hre thiam to ni chu chuan enge a ron thaw hnuwa heti a min hrilh le hian ka hre thiam ta chaw ani chu chuan enge a treat min treat a damdawi te min pe a ka tia chuan tlai tin hi damdawi min pe a chuan i damdawi mum var ani a i tlai tin hi tui nen min pe a damdawi mum var chu ka se ka len du ngai lawa mi a ka ni miau lawa tia mo ka nau chuan mi a ka ni miau lawa ka e ka chan tur ka hre lo a damdawi ka e na chan tur hi ka hre lova a ti ve ni chu mo chuan a first na chuan kanu hianin voksa te bawngsa te hei siam sa ang hi mo tiffin hian min pai tir thina chuan dal kg sawm min ken tir ni chu hmasa berah chuan lawm thu pawh voi khat ma a thawk tu te khan a duty te khan an sawi lo lawm thu voi khat pawh min hrilh lo chuan mipa ngai an nih chuan lawm thu min hrilh ve tur ani voi khat ma lawm thu min hrilh lova chuan an khai lut mak maka chuan hei mani thisen zawm pui mani enge nyang mani u le na enge zu te rui thei thil te enge kan va pek ngot na chan tu kha om lo hrim hrim ani chu hian kan pe lo hrim do na check po kha an check mo mal pon ka shelawa ma se an veng tlata chuan a tira chuan ka nau chu anuami ti em a hre omem ka ti po khan hei ti ang che han min chang ni chu mo so ingam be chuak kam si lo kha ma kha sei ngam lo ni chu chuan chu ta po chuan i alu kha akola chuan a chaw te kha hi a e buan ani chu sa e ngai lo ti sha dang dang hei engma kan ni bik chang lo ma se sa kha va e reng ro se kan ti na po va ni chuang lovin sa kha va e shep ro se va ti na lampang kha ani lo shem ma se chu ko poran hmu lo ti kha a shar lu tu ka ni chu chuan kha wang kha ka mit tui kha thla zoi ni chu chuan inaw hi chu kan duat te me nya o chu ti kha ti an lo fil ve khop me ma se a le pe ka kan kal le khan mi sang dei kha an lo ni le chen ani chu chuan he ui a distance kha a hla thei lu tu ka ni chu hetia shu an thun na nen khan an khong ei thlak thei lu tu midang te ka khong ei zo ka mo chuan kan naw pe chu inaw in vatlo khamo enti moi ti khat thu ange in vatlo a kar mi thu vel thatum hu a kha tiang ke isoi the a thla thum hnu ve ra nya a tira khan mo an mani kha hei an discipline kha kan hre si lo wei shem an discipline kha hei vatlo tur nge tur lo nge a hla ve tham box sia kha kan hre bik lo ani chu vatlo tur nge tur kanau kha dik tak chuanin enge zep lo top pe ila i englo chu tianga rui thei thil vati ani lova khami sekna dam doi a injection china wangin a mental boya chuanin kanu hi enge pa nei to lo kan ni wangin kanu te ka enge an inalo om ve ka u te dang kha hetian alo ri grab chen ta kha tiang wanga an mang ang lut tukina yma an phone awanga da an ni ta mo chuan ama phei chu tianga swal ani lo ta rui thei thil wang ani lo ta chuan ama po tu na han alung oi lo re ha tu na han ron chhuak to ta mo chuan a hma pon pushiki madam doi te chu ei ve chen tho ani chu shem pushiki madam doi ei la chuan
a chalu tuk tho ma se pushiki ben am do hak a angai to la ve atia chuan ma se voi ni khat vel a han leng chhuak zeuh kha alo englo le ta a chan ten hei khatiang in ti sekna ang chi kha ani mai chuan khami alo ti le kha ama han angi ilo lutuka cha khatiang kha ni ta chuan mi a ang khan an lo treat ta ni chu chuan mi a ngi min chi ta atia mo chuan kan lu hlim chuan a lu hlim chuan a luan lo me kol sakta chuan kan va kan ta ke mani cha kha shui khamin phel sakta chuan an ni hi chu lu tir ra u min tia kan lut ta a chuan tiffin kan ken sak te kha hei sa te kha mo a por por ta chuan ma se mak ka ti le deuh ka soi ve tu deuh chu mo a ron chhuah dawn meu kha chuan entirnan mo a kan soi leng a nu kha hei YouTube vela khanin mi an thi a ti vel a hriat khan hei mani fatin na chu aril ru kha ha ve ni chu a fapa TBCC a oma TBCC mi khatianga hei kha mania kha abo boral kha ka soi ti ka seng ka shalo an chhuat tira taxi an thon ho a ti vel ang te khai shem chuan a thian te ina a thleng topa a chung te chu khodang de ania ti vel ang te ni khamo chuan khatiang a khan anu kha aril ru kha ha lutuka inaw hi kan shai ho me don mi atia ni e katia chan anu la in bel tur dang dei heklo kila kan pa te chung kwa po he ui ka sei top meng sei top force me te kan nia i force me kan tam ve a shem he sei tur atam lu tuka kan ni na chu sei kher la wila force me kan tam wangin enge India dan vel yak shemi kan lo tam ve ta chu wang chuan anu kha mang anga ke mani ba bel tur min nei lo ta chuan kan pa po in lokoro vaka langa tia chuanin shwai chhuak kan vadila chan karil runat lai na de uchu a duty tu pa a duty pa kha tarmi ta buna a hming chu ka sheve me alo puan ru an ti khanem an enjo an ti nge enjo an ti nge ka shela wa tarmi ta channel na aron kom kha ka shela khami kha chu ka shela wa mo tu nge kha chu ka shela khatyang kha ka shela ma se kanau ber kha kanau wang chamin chu kan ti khatyang kha hei vakhe vaka katum chuang lo ani chu shem ma se alo duty pa kha kanau kan shwai chhuat don chuan alo mu thu a chuan min lo ti muk muk ani chu chuan ni om de min lo tia dik tak chuan dal po su kg ni te kan pe mo engtin nge alo ti dan cheu I tun ang huna hanin lak chwa hun po ni lawa ma se kan chethiam sha meng cheu midang hi chu kan phal ngai lawasin atia chuan amu thlule ngal ma se kanau chu a chwa to do na wang khan alom lut tuka kan va shwai chwa don chuan a u chole sa te po kanau po hi hei a fel lo ve chen ni chu a ma pe mo hei khatiang borak hei steroid lampang tho inti sekna lampang tho wang hian ke mani mental lampang awang hianin ke po ka fel lawa kanau po fel lawa tiang lampang tho kan ni wang khan TNT te kha chu mo anuam lo lut tuk tuna mi thi chu anuam lut tuka cho te kan e chalut tuka te kha ti vela ama zonga kavakan chin la ya biak po min be the ngai lo he noi lam hi en top zel anuam ti em ka ti pan ai ai ti pa khai min cha ngai lo shim khata khan mo abula khan khata duty te khat nom ve te ro om ve e achang le chanchin bu ten chhar de rai shem chuan kan chong kha an ngai thla kar ti ka shrenga ma se ka mi tui atlak zera wang hian ke ma zo khi mo ka khongai lut tuk china wang hian thil hi mi pa ngai kan ni ve chang kan sheve a kan fa te po ni ro se so huna son ke po he ilo kom to te ang khamo khati ang tang khan om ve tur hian ka du lo kanau po hi om to lo se ka du chon mo inaw khatuna khan engthinge adin hun alap tha chho zel nge tu na cha pa ngai lutuk ina oma hei homa le hi pe to lo lutuk mo ma se
tuan thleng hian hei ke ni chu hei family problem nei nga lu tu kan ni wang hian i thil pawh zawt tila a sawi tha duh lutuk lo ta mahse ka hre thiam tho ni chu maw chu wang chuan hetiang home hi chu a support lo lutuk ka nau pon maw chu wang chuan i mi a ang treat an lo treat a chuan ka sawi tu le chu damdawi zan tin an lo pe a ka ei du ngai lo atia ka chhak ruzia atia ka paih ruzia atia ka ta khat maw inau kha aron chuan huwa engtin nge frem te kha alo tok vem khatiang te kha asoi ve thinem inti moi ti aron chuan huwa kan frem te kha atok vem ti kha asoi ve na sa thinem ai chu asoi ngam vak lo mo ani chu adol lu tu ka mo eng vak ma hi soi ngam lo ai shem chu ai ma chuan ka nau ai ma chuan ka soi tu zawk chu an ma ni zawk kha hei amuna ka nau om lai khan hei an sal bet lu tu kha hre thiam em hei thil soi lo tura an lo hreng bet na sat thei lu tuk awang kha ka then hi a rim zawk ani chu maw ama pawh hian tun thleng hian ka nau chuan a soi ngam vak dawn lo tun thleng hian tu pawn zawt se a soi ngam dawn lo hei TNT a pawh lo awm tawh ta a sual wa ruih theih thil tih wang pawh ni lovin hei ama chiah mipa kan chhungkua awm chhun ani awangin fapa mal neih chhun ania hei chhungte khatiang a steroid ti wang khan nu le pa te kha nu te kha a rik rap thin ta chang a nu te mang ang lutuk khan YMA an kawa YMA in an va da lu top an da lu zan pun YMA an kawa anu te mang ang lutuk ka chhungte chu anu chhungte kha hei a hnek ani chu maw ka nau khan chuan hei a ruih wang pawh ni chuang lo mahse hei temper loss ang kha ni chuan khami kha anu te khanin i YMA khan ko ta top ta mipa ama chau am bok sia chuan an hlawa YMA kawa YMA khanin an vada deuh top ang kha anu kha taxi fare an dila khatiang vel khan ta maw i chuanin kan ka soi le tu chu kan vakal hian a duty reng reng hi an lo in thlak zel chuan an duty te reng reng hi biak an hre om lut tuk chuan mission vek an lo om zia mission hlak hlak hi an lo om kan kal zun lutuk ma se mission vek an lo om thin chuan kanau pawh hi mental lampanga enge kava hre ve lo ta kan valut ve lo ta youtuber kan ni ve lawa kan valut ve lo ta chuan group nge Joshua group ti vel hete ang vel khan an lo in phua ta ma se khan kha kanau kha enga nge om ka hre lo ta ma se kanau hi kava kan don hian an hre lawa gate hi ron pel su hei shui hi ron pel su te min lo te achang le an ni a thenin hei khut atang ron kala edik mel ve tho ti hriat reng reng mo khang khan ani hi chu nya ti angte shem he imo an ma ni khu i lo kom to te zong zong khan an soi kha adik vek ka ti mai ka soi thiam lo ti trong kam ka thiam lo mo chuan alo chuan voi khat phei chu kan vakanin a vun zong zong alo bol veka a taksa zong zong hi a bol chhuak vek ani mai chuan nga tinge in tui tlan hi in ngei lo ami ka tia chuan ka hre lo khumfra kan ngah lu tuka atia chuan ma se entir nan nak thalia lo chhuak don ta se vo in ni anga kan vakana chuan imo u i anuam lutuk alo ti ve an chhuak don ti a hriat awanga alawm ve lutuk ani chu ma khan shem i an lo nghak thap midang pawh khan chuan a sirah khan chanchin bu khan lo chhar der vela chuan i TNT te kha chu maw a hre om lutuk helai te chu kan mu me a chuti khati ai hei a hma a om dan lo ang te a chhuah dawn deuh kha chuan a lawm lutuk ani chu kan au khai hre a hmel atang le a tong kam atang pawh khan a hma nen an lo cha a hma chuan min pe ngai lo ti pa ki min pe ngai lo hrim hrim khatiang vel kha ani mai chu ka soi ve du hrim hrim tu ma hian da ve lo se mo fa te mo chuan i mi adam doi te e ti ran lo tuma khang pawh kalunga oi lawa
mi thil ti thei deuh chu ni ilang chuan FIR ti thelu ka duh kan naw ania ka thi chen zawm pui ania ka u nau pani chhun ani ve a hei eng ang pon sual ro sei shem ka ti ve mi ui ka soi thiam lo trong kam ka thiam lo mo chuan mo khata khat mo khata a 15 ho te khat mo in thurualin FIR he nu ta se khata khan nangma ni khan in support ngam ngem a thok tu te khan mo nangma ni khan khata atuar tu te ho khan mo FIR the nu na khatiang rel ru khan lo puta the FIR ka ngam khop mai ka ngam lut ka naw tor na kha ka hre chiang lut tu ka mo chuan tuna YouTube alar hei tuna YouTube a lu tila kha chung chang ba kha shat tur om lo shem i nangma nge pon ikom na ka ngai thla chu wa chuan i chu mai lo po ngai thak tur tam lut tuk mo i kan changrol tur hi kan tam lut tuk i ka du lo khu tiang khu TBCC TVC i chung chai Bethel Camping Center TVC a camping center lo lut tu ka mo i soi tu ka ngal tu chuan chu lo po anu phone a hian a om chawang alu a kol veka alu kol vek chung po in i hair oil te shampoo te an ron dila toothpaste te a tam lut tuk engkim anu phone a WhatsApp a om vek proof na kan nei tam lut tu ka mo hi anu hian a hre mea lo ma se i anu pon ron hre ma se poi ka ti lo khopin na han ka ron ti ni chu anu phei chan du mea lo anga ma se ka du lo hetiang i hei ke ni po kan fele ti na ni lowin shem ke ni po kan fel mea lo tu na a thok te po ko an fel lo ang ma se anei a how tu ber khan ro rel thiam ro se ati na ni chu thiam em ka sei thiam lo tiang thil dik lo lut tu ka in ti hi chu mo dal te po kan pe ma se voi khat po lom thu an soi lo he mihring kan ni ve chuan i enge phung hi thluk ve tur adik che sa me tur kan pek te pon ui a bar hian a bar mop an taksa ni se a bul veka midang pon an soi na nen khan ka lo ngai bela adik vek zel a in ang vek zel ka naw tor nen khan in ang vek zel kha chu pon lo hre ro se an tak sabol te kha chu an tui man kha athiang hlim lo lu tu kha ning ka hre mo khami soi tur po a hei an rek bet tat zel te kha adik lo shem khami po soi thei lo an she om tor na po soi thei lo wa e enge nyang an mer tat kha adik lo shim an ka an hup thin an ti kha mo an ka an hup kha adik lo shim khatiang kha Christian lo shim Christian kan ni he chuan a top lam pakan hnai ve to ngamo an soi bel du the nem a top nan oi ha an soi bel doctor em po ka nei lo mo ro le khabu han ka zia ka mo ta khan ti me ro hei trong kam ka thiam lo lu to ka hian ka lo mi pha yang lo kha chu kan kat me yang chuan i kan vakal hian mo darkar nga te kan hak thi nei shem chuan hei in lo kom to ho ka ngai tha khan i an ngi de ulek le te ang hi chu i a om lo te an lo ti thin te an lo ti kha ka ngai bel ta ni chu kanaw kha kan don hian ui kan hak rei thei lut tu ka ni chu mo hei mi ada na khan an lo da wang kha nge nyang ka sherawa chuan ui kan hak rei thei lut tu ka ni sen sa hnuaya mo chuan chu ba ka soi le tu chu i ama in lo kom to ina a soi thlasari vel om medical in-charge an ti khamo thlasari vel an oma medical in-charge an da a chuan kha khanin hei inkom pakhat kha tunge kha Caroline tara Caroline khami ina a soi ang do khan kanaw po kha ka sei cha ka mi tui ka don zelamo khatiang te po kha hei
mithi an lo paltlang hnim to lut tuka Caroline te pawh khan maw i kanau khan lo tar ve ta se an kan ti awangin kan la chhuak ta court lekha tel lovin maw court lekha tel angai lo khata engwangin nge court khalai te lekha kha tel khera ngai na a court sa zo to meo to enge court lekha ngai na ti ta mei khai shem court lekha kha tel na chan tur om lo mi then khata ron court lekha kha angai kher ti te kha mo chung te nei lo an ni ti na mi khang kha antik chung te nei lo em po an ni lawa chon TNT kha kanau khan aron chwa don khan i afak viau na chungin shem kanau khan in aron chwa don ta ka wang khan alom lu tu ka wangin TNT kha asai chhia kha ka ti mei shem e TNT apo kan na salu tu kan chu he kan tlo reng ta ni chu deposit te po kan dar hetiang zu hi chu kan shevelu tu kan chu shem ma se a course zo to na chuan enge kanau kha chwa thelo na chan tu ke ni po court le kha tel mi alovin kan chwa ka ma se mi an kom YouTuber hawina an kom hian court le kha kher angai an ti thei om chen box ya heng te ke she thiam lo top ta ni chumo kha e kan sei le lo kang voi khat kha pona khan lo hak ro min te ka pi pona lo hak ro min te darkar tam ta kan ha nuwa khan kanau kha niangin an chi ta mo hei ama phe ka chu hei trong thei lo top ang hian an om tir kha ti me shem ngoi top hei angoi ama khamo ui ka khongai top ka khongai lo thei lo shem cha alu kha an zat koi pok sa ama kha bol vek pok sa khum fa nen khum fa se na nen shem in bol tam lo mi ngatini in bol ngai lo mi ti po khan hei asira me hi ron mel zok kan soi ve top ange nangma pon lo eng lo vek la YouTuber hawina an ti ha hetia an ron eng lo hau zong pon lo shifek se poi ka ti lo wa a om tuna om mek hau khwan do tan soi vek om ve me lo ma ila ka feel pui vek kanau ni wang ni lovin ka feel pui lut tuk hi ka soi ve do chon mo inaw kha aron chua huwa khan mo atianga TBCC achunga awm lai le aron chua huwa han soi te kha anem eng ma soi ngam lo tun thleng hen eng ma soi ngam lo chu a soi ve chun chu mo soi chu nei e soi te chu nei ve lu tok thau ma se a soi ve chun chu i mi a treatin min treata ti kha ani mai ma se hei hetia ama in TNT ate lo om to ta TBCC aron om hnu ama hei vona lo tok hnim to lu to ka TikTok me shem kha wanga soi ngam lo ani ber hang ka sha ai shem ma se ke ma ha ka sha tham puya a soi ngam lo ani ti ka sha tham pui top ani cho a mit menga tang pokhan a hriat theng chalo ka sha thei vek chu wang chuan i thil dik ani lo hetiang hi i TBCC phe chu a hminga tang ringot po khi ta turan ni ma se hetianga i rui lo ngai khatianga ron tong vel kha 0PC na ron kom vel ang hau tong ang kha chu ka ngai ne plutuk chu wang chuan ka ron soi ve to pani chu ne 0PC po kha a channel kha ka fe nemo kata khan comment tha po kha donglem nawin ka ria donglem lawe donglem lo rap mi then kha chun I huang lo tura the a huang lo tura lu tan a kwang lo na ro ni kha ka tiang te kha ron soi nem do kha ommo kha te po kha mi pui te pon lo thlir dan to kha kan thiam kha ngai mo tuna po kha inaw I en tanga I feel dan te po kha I ron soi chua ka inaw chun soi chua gam kher lo ma se nang I na po hian kanaw le kanu pon ka soi ti hi an shimya lawang mo ka min ka ti po kala shil mi alo he kan pa te pon eng man sha lawang tu po kan pa te pon mu vek ta mi mutre vek to hnuwa tan kan soi ta
kan veng le kan hing po soi kher ngai lo ta she Atula ma se ka ngai dan ve a chuan I eng lo ani tu pa te po lo in lo nga tha ve se I an na thok te po film khur ve se shem he enge nyang a enge edik reito he shem ui ka shelut tu ka mo ka she chiang lut tu ka he edik reito ina hetia counter an lo ngak ang te hi shem ka shet thiam lut tu ka ni chu an mel tang hian a hriat vek ani chu shem kan hei kan hmangai te kan vakan na hetianga edik ve thau si kan hmangai te po edik ve thau lo ni ta se tina kan nau chu edik kher lo ta ma se ke ni po kan fel lo ta kan te kan vakala eng ma ni big si lo ina min ron hei min lo welcome chadu lo ve khang lang te I shem hetiang te hi I thu nei tu lam te hian she ve ro se mo chuan thil pakhat ka lo zo bel lok cheng na mo mi then khat soidana kha chuan le piping ki ron soina khan zungol vei de kha narko ang khan an sia ka ron te mo khata khan inaw kha khatianga drugs addict po ni lo khan ni mo khata khan engkhe singe an lo je ti kha isi the ka she lo mo engkhe singen ja po ka she lo shim shim ani chu ke ma hi pasal ka nei to wangin kanu te ina a oma I he meichhia neu neu an ina mi khwala lo nei wangin chu a englo inti sekna a khoe wang khan a thlok kha tlem khan ati bai do ten a thin lo ti rim deuh khan kut kha thlak thin ta ni chu chuan I meichheu kha kut thlak thina chuan an thi sen te kha a lo chhuak ta kha khan ti nge nan shelo kha wai men ko top ta chuan wai me khanin poisa mi lo pe ro khoi kan lo da ang an tia TBCC han an da top ta ni chu he anu thu po mu chuang lo khan anu khan hetia a be do wang khan wai me khan a da top ta chan wai me khan TBCC khan da ta mo chuan a poisa sen tur te kha chu a vek ho ta chuan tiang vel khan ni chu chuan ma se awa oma kanau kan hruai chhuah khan apa ngai veka kanau khan mi a da na min da a atia chuan wai me khanin mi a ania an lo ti nge ka she to bik lo nia kha chu wai me ho khan mi a angin an lo da nge ka she to bik lo mi a tri chin an lo tri ta chuan mi a dam doi te pe kan lo tu ma se kanau min voi khat ma kalem lo atia ka chak chhuak ka pe ro se voi khat ma ka e lo atia chuan han soi bel du te adang lin nei em ro oi mi then kan ne an ron ko min nai hian mo nangman ta khan zona an thu soi tur te kha ipot chat chung chunga I ngak thit lowa ti te kha om thina mo chumi wang chuan hun thol ta kha ka pe du che ni cho soi du em po ka soi kim ka soi du bera chuan a khai khom nan ti a khai khom nan I khumun khu a thalo ani mai kan hmangai te da na tan a thalo kan hmangai te an ni chuan da a thalo chu a khai khom nan ka soi du ole te khan kan du tok to mai don hem liang ole chuan inaw po khamo damna le hrisel na te po kha lo chang chun zom zel tur khan du sakna kan hlan boka ole kai ni po kan lo me ole ken po kan lo me